Rebecca Jenge hi merchni somni parok kumsang khazakwa somriat pariata Midland, Michigan Thomas le Sally Teinkara alopianga pianpui unau pathumanaya kumsang ni pasaria Bullock Creek High School chenga graduating cosmetology school ainziak luta samsemna dora athokpa boka hemi nu hian Goodwill store athok le ani he chhlim thei tak ni hin ama shetu te chuan an soya chung ko ngai poimo mi takania afapa Conway apian poin angai sakin afapa chuan engtiklai poin adil ru alwa ti theiani afapa pa apasal hwalni bok Aaron Quinn le Rebecca te chuan annuna bungthar an kai tur chu an phurwalin an zam ve hle maya an din hun an la so ngelo wagin Aaron no le pa te chu an bel shia mase reipo an fin main Rebecca le afapa Conway ke chu insan chhuakin mobile home an tia chuan an chenga inti thiam lo na awanga chhuak ni lovin Rebecca chuan anna thona mun hnaya om chu olsam zoka asiat wangani adu thlanna chu asiam swalo kher mai ahna chuan in pumpekin kaltlai le anchunga thunei tu te ti lung ni lo na anei ngai lawa he wang hian Aaron te ina changa ain son chwa nu reilo te a chuan het ke shera hlan kayania na chata kaneya fapa du tak pasal hwal ama mangai emem tu le achung te engkima atana chena nei boka midang nun chu out big lem lovani anunen chuan biakina kalin an loina kaushan hi Christ Community Fellowship Church ania Rebecca inu selile apa chu atet lain anin chen towa no pangte ani lai changin seli chuan Rebecca chu biakina shwai china an kaushena chang hian seli chuan John Douglas White chu amel chiata an loina kaushan pastor ni hin chiananga anin komren ron nuwa seli nen chuan in ngaina chawin anin deita a nupui pasal turatan anin hwalta hialani John White chanchin tlema zong hantar lang velo kila meni somni kumsang khazakwa somnga pasaria apianga nevia tepo alo chang ve towa truck driver tepo achang vele lop poka police station a chuan ami khwalo hle aniome kumsang khazakwa somriata kumsom ni pani upani lain Battle Creek Michigan a chuan anupui masabernen chengin nikha chu anchen oma kumsom pasari upa tlero pakhat Teresa Atherton chu anin hnuaiber basementa restrictlem achiam chu enturina soma Teresa le John hi inkom ngei tak an ve shimshima John anupuinen po chuti thau Teresa chuan ngai thatlo na neilem lovin in hnuailama chuan John chu azui thla a John restrict siam monom te taka en lai chuan a hnung lama changin John chuan Teresa chu be thutin avita a hetia chemte a avi chung zong hian John chu anui vurvur maya Teresa chu voisom panga la ya vitani ma se maktak main Teresa hi adam chuaklo maya police te hena Johnan abe dana sei chuan chutia avi nuwa chuan John chuan a moya fopin tuna chuan ikal hunta hetimaya ikal tur hi apoi kati masemo meichia mai ini thawa ati ni chu John chu tol tha tum tho boy order ni in second degree murder manga thiamlo chantirania kumnga changa kumsom lungin tang tura ti ani mase John chuan puya khoilai khan aril ru a boy vek thu soin insanity plea chu korta athe luta apa chuan prosecutor chu ama sum senga aroi sakto wangin shemna nep zok a mu theinan rirulama har satna anei ngei ti finfia na anei anga ya chumi tana psychiatric evaluation ti manchu apa chuan peka tumbik lo Jonan poisa anei chuan selo wangin ti ngaina dang om heklo thiama chang thei talawa lungin lama norliam ani tani mase meche pakhat tha atum
ama puin a thingei ni ya siat adam chwale chawwanga tual tha thu boy or lo ringot khan kumhni lungin atan hnuwa chuan zalen takin lungin pon lama chuan a hun a mangle tamaya kumhni chungin enthak zoi tura tiania chumi chung chuan riru sel zok anei theinan enkulna dongngei turati ani bokani he thil thlen lai hi Victims Right Act duanani ma thil thleng ani wangin Teresa chu ama tha tum tu jela changa chwa zalanani thu chu shilshiat ani lawa chum kha chu state office door tora anin tlar lai chuan Teresa chu a hminga ron kautun omawangin a hoileta a hnungloka chuan John chuan nui vurvurin alo enani chu Teresa in ama tha tum tu a beiselo taka a muthut a hlau thlabar tur ngai to hian alainat tak zetani July kumsang khazakwa somkwa pali aloin her chhuaka John le anupui te kha inchen lovin an lain nei ve renga fa pakhat nei toin anupui chuan an fa pahni na tur a pai mek boka John chuan an ha thopui kumsom ni paroku upa Vicky laka chuan anupui chu awire sana Vicky chu July kumsang khazakwa somkwa pali zingdar thuma grocery store parking lot CCTV footage cha chuan pickup truck duma alon lut lai monia hei hi nungdama mu ani nun berna ani achin shat lava abau nuwa police te chuan John White chu anren hleli sa chuan anda lian hleya achan po Vicky nen chuan anin ngai zong ti te John chuan pickup truck dum anei ti te an she chhuaka mase John chuan Vicky chu ati nat lo thule footage an mu chum khan Vicky chu himdam takin anin thleng a thla thu a soi ve mo maya police te chuan John a thu soi chu an oi lo hleya mase ama putluk na tur engma a si lawa ti chuan John chu station a changin an kaltir le tani mase karuk nuwa chuan Vicky ruang chu parking lota mu ani na changa mel ni hla mun chengker deuh taka chuan charania arwang hi nipui kholum wang lai tak alo ni bok nen a choi na sa tuang ring hleya hei wang hian medical examiner de chuan a thi chan an she theilawa mase thomno engma inbel lovin abra le a t-shirt chu a ngunga ain ve dana re hlumani chu an ringani John chu station lama lak le ni hin a chaka chuan mitlunga mu theilo thisen forna nu tilang thei luminol chu kani ta a truck chunga chuan thisen tam tak aperti sha takin adeta chuai maya John chuan manani chiang to tia sha chuan no chui tu te hna chuan Vicky chu katina po ani mai thei mase engma ka shelo tin a ma a poilo khoi tuang deuh khan thiam chan ain be se ani che kang chu poya khoi lai engma a shelo nia a soitla ta wangin korda chuan tumlo taka twal tha thu boy or tirin thiam lo chan tirania kumre ta changa kumsom panga lungin tang tura ti anitani korda chuan Vicky chungte hena chuan ngaidam dilin Vicky thina kha thil thleng pal liao liao ani thule Vicky chu a hmangai thu a soya lungina atan lai chuan anupui le kha thonin tuna chuan ka ha dam to dam chung poin lungina ka tan angai mai the mase kom bau hi nangle kan fa te tan a thazok tin a ziaka lungina atan lai hian anupui chuan chenin a fa te nen chuan nunbul thar chan turin an kalbo santani John chuan psychologist te moin anin kumtlang ne nuwa chuan angai ruatna maktak tak te chu a sei chuak ve ta angai ruatna chuan a prosecutor le attorney te chu thatin an ruang chu mi pat mei chatna a manpuya psychologist chuan John a lawyer le prosecutor te chu an sahim zoknan film khur hle turin a cha nge ngeya he ain pon na wang po hian atan hun chung bituk aya rei po tang se a hlia hliang mase kumsom pathum chung lungina huna man hnuwa kumsang ni pasari khan chwa zalena ni ra ti chuan Mount Pleasant Michigan a in beng belin
Sally le Rebecca tenu fa loina kau shana chuan pastor angin a oma Sally nen chuan in tungin anin ngai zong ta ni kau shan mi puiten hena po chuan John chuan anun hlui chu thuplovin mi puite poin an siat pui veka midang ril ru ne zonga thu soya thiam bokanyang anun hlui te chu tu man mu tleu nan an manglova apoi khoite chu pathianin angai da mani ti arin nget thua soya pathian ta na a hun pum hlanin a thil ti swal te kha in chirang takin mi te chuan an muani Sally le Rebecca te poin John chu pathian chi mi taknin an ngaya Becca chuan anu le John te in lai chena chu apom puin John chu angai na ve viau boka aring tokin a fapa Conway po a man lo chang chuan om tir ve china anin po tlangin John puin anun hlui te chu kalsanin pathian lam a hoi ve tak tak don ani mel hle November ni khat kumsang ni som pani alawin her chuaka Becca chu ni dangang thovin a na tho na mun goodwill a chuan a tho pui te chuan an lo be seya mase hemini hian a na chuan an lan reng reng lo a na tlinin a tlai ngai lo chu thoshan ni se engma soilova chulalak ngai lo wangin a tho pui te chuan ngai chalavin anu Sally chu an bia a Sally lain Becca chuan har satna anei a she silova ti chuan a tho pui te chuan mi bo angin an report ta ngalani police te chuan Becca zun na chu thok ngalin a chung te po chanchin shil darin Becca zong torin an thok chuak ngala John po shilshat niin John chuan kaushan mi ten hena chuan Becca chu dam taka an mole theinan le an chung kwa chu chongchai pui turin asoma ama saberin police te chuan Becca pasal hwal Aaron chu zonan han zota Aaron chuan zanma salam October ni somthum pakhat Halloween night achang tuin Becca chanchin asia to lo thule aril ro anom lo thote an chen dun lo thoda chu alo soya October ni somthum pakha zinga chuan John chuan an fapa Conway chu abula aronda thu asoi boka Aaron chuan chumdanga chuan Conway chu Rebecca mo Sally hlerin a hnena ada thule chumi zing khera Johnan afapa ronda chu makati deuh thu police te lo shila police te po chuan makti deuna an nei ve tho wangin John motor chuan an thok chuak ngalani John chuan Becca chanchin engma a shat lo tho chu dam deuh thluamin alo soya mase John lo mutu te tho soidan chuan police te beng a ver kher mai Becca chena mobile home a chenom pakha chuan Halloween an man ni October ni somthum pakha da chuan mobile home park a chuan John chu a mu thu soin a mai chu alandanin hamna nu maniom tak hian apil nuau maya awapan hnai deuh chuan a biak ma main John chuan Becca bo thu lo shi zung zungin akar chu darn dor zu dor pona police ten an mu thu le ruk bau anirin thu te asoya John anun hluite police ten an siat ta ka chuan an chhui uluk hle maya thil thleng pal nilovin Becca chunga chuan John chuan engemotak ati niin anjenga Becca fapa alokol dana engemo chu thupa nei ti anring thiam ngalani ti chuan John chu station lama hruain in puang tur chuan an han ti ta a John po rei tak achang bik lo a soidanin October ni somthum zana chuan beer engemo zat ain nuwa Becca chenai na chuan October ni somthum pakhat zingdar ni vela akala ama dai to changin Becca chu tha a arwang chu mi pat me chat na manpui alo suang to afau to a Becca chu amu thil to wangin in chunga chuan thom nei lo turang berin alu chem chema ti chuan Becca tuitaka amulai chu rubber manga to bawan siam chuan aluwa chuan achuta ngek maya Becca na tilutuk taibai chu khoma changin atla thla a hemi nu hian ni khoshelovin a omzuya a ngonga chuan zipper shui mang chuan hlingin a rekhlum zui ta ni Becca chu khoma changa atlaka ni khwashelova au madevin zoite hian John nena chuan kashia che tin soya Becca thomno chu lipin
ataksa te chu adu du dana a khoi nuwa akar nung bungro da na chuan ruang chu dain bekai chenai na changa mel engemaw zata hla Isabella County a kong lai thar khwara chuan a paita a heti chung zong hian bekai fapa konvei chu ina tui takin amuani ruanga the thang nu chuan John chu bekai ina let lein a chena nu ma ti fain beka chu zodora changa ruk bau anga alan theinan brandor barkota parking lot a chuan a car chu ada sakta a bekai pars a car cha bile a phone te chu bekai chena ina bolhlo boma a pai thua soya ni chwa hun chu ngakin ni ron chuak ta mo tia chuan konvei chu kai thavin Halloween day ani wangin hemini puala a thom no hak tur te chu hak tirin konvei chu apa Aaron Dena awathla ta niin asoya ain pon nuwa chuan John chuan bekai ruang a the thang na chuan no chui tu te chu shwain beka chu kar kha chungut tha achak chhina wangin a suang to na sa chin thua soya chu suang to na anei chan chu puitling film uchuak taka in ngai sakna changa idea anei thua soi bokani maktak main John chuan beka chu apong swale pong swalo a shelawa a sha thei chuna mi pat mei chatna a man puilo ni in asoya a chan po a sha thei china chuan ami patna a chuak theilo ni in ain soyani autopsy result achangin beka hi pong swala ni yam ti chu sha thei don ma se autopsy result hi mi poisha da puan zarani lo wangin pong swal ani le ni lo hi sha thei ani lo wani bekai chenai na hian bekai thisen ba ka John thisen mu ania beka khan alo belet veni ngei turani hei ba ka hian bekai thi thisen kai loi chu Jonakar nunglam bungroda na chuan mu ani boka ti chuan April kumsang hi song pathoma John Douglas White chu second degree murder manga thiamlo chantir ni hin kumsum nga paruk chung lungin tang tora ti anita a Sally Rebecca no John anu pui ni man chep ni bok chuan a statement a chuan John Rebecca kha ichunga khan a thachin hlesin a hun hlu tak sengin I ina aron tlo chen cheya soiselna idon poin ilama atangtlat chin ma se nang chuan anun na laksakin nun ro na ina ni mo I thung rul ni in chher hi karing lo hle ram huai ini wangin poidang po ila khoi du le ngei don darkar somni chung khan beka kha himdam taka alo let le theinan kan chong chaya anun na laksak tur khan engdik na ma inei lo engtin nge ingam zok atia Jona chung thu ngai to ani nuwa chuan attorney chuan John chu din sakin John chuan Rebecca chung teril ru tina zwal tur le annatna bel cha turata na trial nei chu adu lo thole chumi wanga apoi khoi chu pum nga la ni tho asoya ma se hei po hi John soi moi tom na ang zo khleya bekai chungte angai tua tak chetani chuan he pui rap thak hi a thlen tir lawang poi khoi nuwa in thiam lo na alo nei ani poin be seina be don thak tak ani ma khan in puang tur ani don lom ni ti hin bekai attorney de chuan an soyani